US sarkar le alien te ain hnai rang ti former Israel Space Security Chief in asoi chuak. Former Israel Space Security Chief chuan American van sang zin mi te le aliens te chuan in rem na thutlung an ziak ti atar lang tatlat. Israel former head of Defense Ministry Space Director hnim chu idiot Aharonot newspaper in interview anei puina UFO tia kan hriat lar te chuan astronaut te hena an ani ti chu khovel hriata puangzar lo turin an hril ti asoya achan po mishing te chu an chanchin hrachiang turin an lein pei lo ani ti asoilang he thil hi Donald Trump point a heilo atibok he interview an nei puina 10000 heb rai tong chu English in Jerusalem Post chuan alet chhong le ni SAT Professor Rob Puile General Choltanin Israel Space Security Program kumsom thum chuang ho tulu bernina alo cheltoni asoi zel danin aliens te chu an chanchin hriat kan chak angle kan phurang zethian mihring te chanchin hriat an chak ve ti asoya universe pum puilo din chho dan chu hriat an chak ve hle ani tin hnim asset chuan atarlang bok van then renga khosa aliens tele US sarkar thunai tu te chu kumtluanin anin hnim hnai renga thodun na thutlung po an sign ti asoya experiment ti pui turin Israel po contact an sign pui to thu an tarlang bok President Donald Trump an chanchin asoilang man thela ma se Galactic Federation lam chuan an lo khap dai man lo atini Asiatian le khabu pakhat the universe beyond the horizon chu aziaka hele khabu a hian alien ten nuclear apocalypse an lo da chan dan kim chang te chu chip chiar takin aziak langani alien chungchanga hian khovel scientist tam tak chu an beidong man hiela a then te ro chuan khovet pona nunna nei midang cheng ve a an soi chin chu adik tak takani ti an soi bok